Le hei, Pathian thu zir hona kaihruai tura min ruata min sawm avangin a hmasain kan KTP Branch hruaitute leh Committee member te hnenah lawmthu thinlung takin ka sawi a. Tin hei kan Secretary hianin a sawi ang khanin Bangalore-a ka zuk zin laiin min rawn hrilh a, kei aia inzinga hetiang hun hmang tur hi Aizawl Theological College-ah te kan pastor zingah thalai zawk te thahnem tak an awm a, tin kei aia thiam leh sawi thiam leh sawi thei zawk te pawh an ni a. Tin, inzinga hetiang anga hun hmang tur hianin kei aiin an fit zawk fe ang tih pawh ka hria. Mahse chuti chunga kei min han duhsak a, min han sawm hi lawmawm ka ti tak meuh a ni. Tin, hei paper ang deuh hleka chhiar turah ka lo inngai a, chutiang chuan ka lo inbuatsaih a, amaherawh chu hei paper kha insem Sem dawn maw? Chuti chu in han sem phawt dawn em miang? Han sem ula tichuanin helai tangin hun a rei lo zawk nan leh in din lohna turin i ka theih anga rangin kan chhiar anga tichuan ngun takin in lo en dawn nia. Kan thupui hi a pawimawh em avangin han ziah tlem hleih theih pawh a ni lo va, chuti avang chuan kha 11 point in kan han chhu a, phek sarih lai mai hi a aw ni. Chuvang chuanin darkar Chanbe-ah chuan kan chhiar zo kher lo vanga he kan inhriat thiam tlan pawh hi a tha ang a, Dariat tah te chuan kan chhiar zo turah ngai ila. Tin hemi kan thuzir atang hianin he ka thuziak han hriat thiam loh te leh eng emaw zawhna eng eng emaw te pawh innei ngei turah kan ngai a, hei University leh College-a zirlai te pawh In zingah in awm ngeiin ka ring a, tin hei ATC atanga zir chhuak kan zirlai zir chhuak zingah pawh kan chhuan ber ber te in zingah an awm tih ka hria a. Tin hei kan Pastor Rev Lalsangmuana hi BTH a zirlai a leh BD a zirlai te a College a lo awm ho kan ni a, hei zanin min rawn telpui thei hi min ti thlamuang hle mai a, a bik tak pawhin keimah mimal ang pawhin a hnenah lawmthu kan sawi a ni. Hei Pu Sangmuani hi kan Pastor zingah pawh kan chhuan ber te zinga mi a ni a, hei inbialina a niin han chang hi In van nei hle in ka hre nghe nghe ni. Le tikhanin kan chhiar zar zar mai nge aw. A copy kha in kawl theuh bawk a, in lo en ang a, ngun takin in lo ngaihtuah zui dawn nia. Le kan chhiar nghal rang e, hun kan semna te pawh ni ang a. Zanina kan thupui zir ho tur Pathian inpuanna leh Bible tih hi Kristian thurin pawimawh berte zinga mi a ni. Sakhaw hrang hrangte hi mihring zawnchhuah leh hmuhchhuah chawp nia sawi thin a ni a. Kristianna pawh hi khawvel miten sakhaw dang ang deuh bawka mi tuin emaw a din leh a zawnchhuah chawp niin an sawi fo thin. Hei Isua Krista hi Pathian Fapa a ni tih ring lo te chuanin Kristianna hi Isua hmuhchhuah leh din tiin thenkhat phei chuan keini Protestant Kristian te leh Kohhran te phei hi chu pawla din leh pawla hmuhchhuah ang te pawhin an sawi ve fo bawk a ni. Tirhkohte thil tih bung 17 chang 12 ah. Lei chung zawng zawnga awm turin bul thuhmun vekin hnam tin mi a siam a. Pathian an zawn a, an dap an dap a, an hmuh mialna turin tih thu hian chutiang ngaihdan chu a tawngpui emaw tih awl tak a ni. Kristian thurin leh zirtirna hi mihring leh Siam chhuah ni lovin Bible-in min kawhhmuh leh min hriattir Isua Krista nun leh a hnathawh a Pathian inpuanna thu a ni a, Pathian hriatna kan neih theihna hnar leh bulpui a ni. Thuthlung hlui huna Pathian mite zingah Pathian awm ring lo engmaw zat an awm a, Greek mifing zingah pawh thahnem tak sawi tur an awm reng bawk. Kum zabi 19 leh a hnu lama science lam thiamna leh mihring hmasawnna chi hrang hrang ten khawvel a chim nasat hnu phei hi chuan Pathian awm ring lo an thahnem zual a. Chung zingah chuan Juda mi an langsar hle a sawi a ni. Tun thleng pawh hian atheist langsar zual ho hi Juda mi an han chhui an han chhui a. Chuta background nei an lo ni deuh fur a ni. Kum 21 kan chuan kai hnu hian Mizo thalai lehkha thiam zingah pawh Pathian awm ring lova inchhal te an lo chhuak ve ta hial a nih hi. Pathian awm rin lohna boruakin Bible ziah hun lai tang tawh a, khawvel a chimna karah khawvel leh leilung awm dan, Atang te, hnam tin inthanna dan kan neih atang te, sakhaw hrang hrang zirtirna te leh mihring pianphung atang tein Pathian hi a awm ngei tih erawh hai rual a ni lo. Leilung leh thil siama a inpuanna atanga Pathian ropui zia hriat theih a nih thu hi Bible zirtirna leh Kristian thurin pawhin Bible zirtirna leh Kristian thurin pawhin a nem nghet a, sakhaw hrang hrang te lo awm theihna chhan pawh nia ngaih a ni a. Pathian hriatna dik tak erawh chu Bible-in Pathian inpuanna min kawhhmuh atang chauh a nei leh chan theih nia ngaih a ni. Pathian hi eng ti ang taka ropui leh thil ti thei nge nia? Mihring leh thil siam dangte nen engti anga inlaichin nge an nih tih te Bible atangin fiah takin kan hre thei. Pathian hi engkim siamtu nia vangin leilung leh thil siam tinreng te hi mihring taksa leh thlarau tih tel a tha ang chen hian a inpuanna hmanrua a ni a. Chuti rual chuan Bible hi a bika Pathian inpuanna kengtu a nih avangin chhandamna tling khawp Pathian hriatna, saving knowledge, min pe thei awm chhun a ni. Tun tum kan thupui zir ho turah hian kan Kohhran thurin innghahna, Calvin-a zirtirna leh Reform Kohhran thurin te behchhanin Pathian inpuanna hi enge a nih a, engti kawng tiin nge a inpuan? Bible hi eng ti ang taka inpuanna nge a nih a, Pathian inpuanna nge a nih a, eng ti taka tangkai leh pawimawh nge a nih tih zawhna te hi rilrua vawng chungin lo ngaihtuah zui nghal ila. Pakhatna, Pathian inpuanna. Pathian inpuanna hi Pathian inhriattirna tih te, Pathian inlarna tih tein sawi a ni a. Pathian inpuanna tawngkam tak erawh hi chu Greek tawngin apokalupsis tih a ni a, a awmzia tak nia lang chu khuhhawnna tihna emaw, haihawnna tihna emaw, puanzarna tihna emaw a ni a. Pathian thuril a nihna leh ropuina inthup, mihringte hriat phak loh leh zawn chhuah phak loh, Ama inhaihawnna leh inpuanna atang chauh a hmuh leh hriat thei a nih thu sawina a ni. Kristian thurinah Pathian inpuan hi kawng hnih a then a ni tlangpui a. A pakhatna chu khawvel leilung awm dan phunga Pathian inpuanna tih a ni a. A awmzia chu a nawlpuia Pathian inpuanna emaw, Pathian inpuanna na ran emaw ti tein sawi a ni a. Thil siama Pathian inpuanna tia sawi a ni bawk. A dang leh chu a bika Pathian inpuanna ti a ni a. Bible-a Pathian inpuanna tia tia sawi a ni bawk. Reform leh Presbyterian Kohhran Thurin Laipui, Westminster Thurina Pathian inpuanna chungchang hetiang hian Westminster Thurinin Pathian inpuanna chungchang hetiang hian an sawi a, Mihring ten chhuan lam an neih lohna tur khawpin khawvel awm dan te, lei leh van siam dan leh enkawl zel dan te hian Pathian thatna te, finna te leh thil tih theihna te chu a ti lang ngei mai a. Mahse, chhandamna atana pawimawh Pathian mizia leh a duhzawng hriat nan chuan a tawk lo. Chuvangin Lalpa chu englai pawhin kawng hrang hrangin a inhriat tir a, a kohhran hnenah a duhzawng a ti lang a. Chumi hnuah thutak chu vawn that leh theh darh a nih nan ziak chhuah a lo ni ta. Chuvangin Pathian lehkhabu thianghlim chu a pawimawh ta ber a, tiin. Khawvel leilungawm dan phunga Pathian inpuanna hi mi zawng zawngin Pathian a awm tih an hriat theihna hnar a ni a. He Pathian inpuanna hi Bible hmun hrang hrangah sawi lan a ni. Psalm 19 chang khatah chuan Vante khian Pathian ropui zia hriat tir a, boruak zau tak hian a kut chhuak chu a lan tir thin a tih thu kan hmu a. Tirhkohte thil tih bungkhat chang 17 ah hei hi ngawi rawh u tih sual deuh a ni. 14 zawh tih tur a ni ang. Amah hriatna awm lovin a insiam lo, chutin thil a ti tha thin tih thu kan hmu bawk a. Tin, Rom lehkhathawn bungkhat chang 21 ah a thil hmuh theih loh a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu Khawvel siam tir ata fiah taka hmuin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni tih a ni bawk. Pathian engkim siamtu leh enkawltu a nih avangin thil siam zawng zawng te hian a ropuina te, a thil tih theihna te, a finna te, a thatna te an lantir a. Calvin-a chuan mihring a siam dan hmang leh a enkawl dan atang ringawt pawhin Pathian ropuizia leh thatzia hi a hriat theih tiin a sawi a. Mihring hi Pathian anpui siam a nih avangin sualah tumah sela Pathian hriat theihna hi mihringah hian a la awm a. Chuvangin Pathian hriatna nei hauh lo, amah hlauhna pawh nei lo mihring hi awm thei lova ngaih a ni. Sakhaw hrang hrang ten Pathian chungchang an zirtirna te pawh hi tuten emaw an finna leh an theihna hmanga an zawn chhuah ni lovin khawvel leh leilunga Pathian inpuanna atanga an dawn nia ngaih a ni. Mizo pi leh pu ten Pathian an hriatna famkim lo tak pawh kha khawvel leh leilung awmphunga Pathian inpuanna kal tlanga an dawn ni ve ngeiin a lang. Chutih rual chuan khawvel leh leilunga Pathian inpuanna hian chhandamna tling khawp Pathian hriatna pek a hneihin ramhuai leh milem biakna thlentu a ni ta hlauh zawk a. Chuvangin Pathian hriatna dik tak nei turin a bika Pathian inpuanna Bible in min kawhhmuh hi tih mak mawh a ni. Thu kan sub-topic pahnihna, Khawvel leilunga Pathian inpuanna. A bika Pathian inpuanna chungchang kan luhchilh hmain khawvel leh leilunga Pathian inpuanna thu hi chipchiar deuh zawkin lo thlir ho ila. A hma lama kan sawi lan tak ang kha khian Pathian hi mit a hmuh theih loh, hriatthiam phak loh khawp a ropui ni mah se, mihringte hi ama anpui siam kan nih miau avangin khawvel leh leilungawm dan phung atangin a ropui zia leh that zia hriat theihna kan nei tih Bible ngei pawhin a nem nghet a ni. Tiko Paulan leilunga Pathian inpuanna avang hian Judate chauh ni lovin Jentail-te pawhin Pathian hmaa chhuan lam tur an nei loh thu a sawi a. He thu tanchhan hian Calvin-a chuan Pathianin a thil siamah a ropui zia leh that zia lantir a. Chuti avang chuan mi mawl ber tan pawh Pathian ka hre lo tia chhuan lam siam thei ni lo. Khawvel hi han thlir ila Pathian ropuina lan chhuah lohna hmun khawiah mah awm lo. Thil te ber pawh a ropuina eng emaw tal hi chu eng emaw ta a ropuina emaw tal hi chu an lantir vek a ni tiin a sawi a. Rawm pumkhat chang 18 thla khan khami thu a hrilhfiah a, Pathian hriat theihna kawng pawimawh tak mai chu thil siam a inpuanna hi a ni. Engkim fiamtu a nihna hian chatuan ata lo awm tawh a nih zia tar lang a, a thil siamte a renkhawm dan atangin a finzia a hriat theih bawk. Chutih rual chuan a that zia te, fel zia te, a zah ngaihna te pawh thil siam te awm dan leh enkawl dan hian a lantir a ni. Mihring hi Pathian anpui siam kan ni a, chutianga Pathian anpui siam kan nih avang chuan darthlalanga kan hmel kan hmu thei ang hian mi zawng zawng hmuh theih leh hriat theih yin Pathianin a ropuina hi a lantir thin tiin a sawi bawk a ni. Wales thurin number pakhatna chuan Thil siam leh leilung awmphunga Pathian inpuanna hi hetiang hian a sawi a, Thil siamte awmphung fel tak, mawi tak leh an ze mil thlap maia inrem tak leh kalphung fel tak mai neia an awm hian Pathian fing takin chutiang tak chuan a awm tir a, a enkawl a, an za chungah ro a rel tih a entir. Thil siamten an awm chhan an insiam sak a, an inruat sak thei lo vangin an awm dan zawng zawng reltu leh enkawltu a awm tih a entir. Khawvela Pathian hmelma ten Pathian an phatsan hnua an chunga thil lo thleng thin te leh an thih dawn an thlaphan zia te hian Pathian awmzia a ti chiang bawk tiin Calvin-a leh Reform Kohhran thurin ten an sawi angin, Pathian an puia siam kan nih avangin suala tlu tawh mah ila mi zawng zawngin pianphunga bet Pathian hriatna, sense of divinity, leh chhia leh tha hriatna, conscience, te kan nei vek a. Heng hriatna chi hnih hmang hian thil siam leh leilunga A inpuanna atangin Pathian hriatna hi mi zawng zawngin kan nei thei vek a, mihring tung chhova kal tawh phawt chuan kan nei vek a ngai a ni. Amaherawh chu chutianga Pathian hriatna kan nei te chu mihring tlukna avangin a tangkai tur ang takin chhawr tangkai theih a ni lo. Tlukna in mihring taksa leh thlarau hi khawih pawih lo pakhat mah a nei lo. Mihring pianphung a bet Pathian hriatna leh sia leh tha hriatna te bakah mihring pianpui duhthlan theihna te, thatna te, ngaihtuahna fim te pawh tih khaw lo ni mah se an hloh lo va, a bo hek lo. Hnam mawl bera ngaihte pawhin Pathian hriatna eng emaw chen la nei a ngaih a ni. Khawvel leh leilunga leilung awm dan phunga Pathian inpuanna hian Pathian thatna leh ropuina te fiah tak leh dik takin lantir mah se, sualin mihring nun pumpui hi a tih khaw lo tawh avangin kan tangkaipui tur angin kan tangkaipui thei lo. Chhandamna tingkhawp hriatna, Pathian hriatna kan nei thei lo va, chu bakah milem biakna min hnuk luttu a lo ni ta hlauh zawk a ngaih a ni. A chunga kan sawi angin tlukna avanga mi zawng zawng hi sualna leh khawlohna dinhmuna kan din avangin chhandamna tlingkhawp Pathian hriatna neih theihna kawng awm chhun chu Bible hi Bible-in min kawhhmuh Isua Krista nun leh hnathawh Pathian inpuanna chauh hi a ni. Bible a bika Pathian inpuanna kal tlanga chhandamna thlen thei Pathian hriatna dik kan chan theih dan te lo thlir zui nghal ila. Bible, Pathian Lehkhabu Thianghlim, Pathian Thuziak. Bible tih chu tih thu hi Greek tawnga biblos, biblia, tih thu atang te a chher chu a ni. Lehkhabu emaw, thuziak emaw tihna a ni a, Latin tawnga scriptura an tih, sap tawnga scripture tih te nen pawh. Thuhmun a ngaih thei a ni. Kan misplace lawk a ni. Kristian te chuan Pathian lehkhabu thianghlim emaw, Pathian thuziak emaw tih teiin kan sawi thin a. Kum zabilina hun laia Bible, Latin Vulgate, buaipuitu Jerome-a kha Holy Bible, Pathian lehkhabu thianghlim, tih hming sawi hmasatu nia ngaih a ni. Roman Catholic Kohhran leh Orthodox Kohhran te hian thuthlung hlui bu 39 bak hi Lehkhabu eng emaw zat an seng luh bel avangin Roman Catholic Bible-ah thuthlung hluiah bu 46 a awm. Chuvangin Roman Catholic Bible-ah thuthlung thar bu 27 te nen a vaiin bu 73 a awm a. Greek Orthodox Kohhran Bible-ah thuthlung hluiah bu 54 a awm avangin thuthlung thar bu 27 nen a vaiin Bu 79 a awm a ni. Ethiopian Orthodox Bible-ah phei chuan Thuthlung Hluia bu 54, Thuthlung Thar rah bu 27 nen a vaiin bu 81 lai a awm. A chunga kohhran hrang hrang te khian Thuthlung Thar bu an pawm zat hi inang mahse mahse Thuthlung Hluia lehkhabu an pawm zat A intam hle avangin Bible-a lehkhabu an neih zat hi a inang lo ta hlawm a ni. Kum 16na Kohhran siam that hun lai khan Luthera te, Calvin-a te leh Reformer dangte khan Thuthlung Thar bu 27 te bakah Hebrai Bible-a bu 24 tuna kan Bible hman laia bu 39 te chauh hi Bible Pathian thawk khum ma an pawm te an ni a. Roman Catholic Bible leh Orthodox Bible Apocrypha leh lehkhabu dang engemaw zat te khi Pathian thawk khum nia an ngaih lo avangin an hnawl a. Heng thuthlung hlui bu 39 leh thuthlung thar bu 27 avaiin bu 66 te erawh hi chu Pathian thawkkhum ni ngei a ngaiin Pathian thu rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo niin an pawm a. Heta tehna dik lo thei lo tih hi tehna sang ber, dik ber, sual thei lo tia ngaih tur a ni. Bible thuthlung hlui bu 39 te leh thuthlung thar bu 27 te hi a lehkhabu Institute ah Calvin-a chuan chhandamna a min hruai thleng thei. Amah Pathian hriatna dik tak min kawhhmuh leh min hruai thleng thei awm chhun niin a sawi a. Bible chhiar leh Bible chhiar leh zir ve lo te chuan Thurin dik leh him an nei thei lo tiin a sawi nghe nghe. Calvin-a leh Reformer hote zirtirna zuiin Westminster thurin chuan Pathian lehkhabu-ah hian Pathian remruat pumpui, a ropuina chungchang te, mihring chhandamna chungchang te, rinna leh nundan chungchang te fiah taka sawi a ni a. Rinna thu a inhnialna zawng zawng te, inkhawmpui thurel te, hmanlaia mi thiamte ngaihdan te, mihring thurinziah chhuah te, mimal thlarau chan te hi finfiahna tur leh tehna pui ber kan rin ber tur chu Pathian lehkhabu hmanga thlarau thianghlimin a rawn sawi chhuah chauh hi a ni tur a ni, a ti a. Bible thuneihna an sawi tak te khi tawngpuiin kan Kohhran PCI thurin pawhin Bible hi Pathian thu a nih thu nem nghetin rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni tiin a puang chhuak a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh avang chauha Bible hian hlutna leh thuneihna neia ngaih a ni. Thlarau Thianghlim thawk khum a ni a, Calvin-a phei chuan Thlarau Thianghlim hi Bible ziaktu ang hialin a sawi a, a chhan pawh Bible bu hrang hrang ziaktute hnena thusawitu nia a ngaih vang a ni. Chuti avang chuan Bible-a Pathian thuziak kalin Thlarau Thianghlimin thuhran a sawi thei lova, A kal zawnga aw hria, aw hriat tur a awm a nih chuan thlarau dang aw a ngaih tur a ni. Bible Pathian thawk khum a nih thu hi chi hnih a sawi fiah thei a ni. Pakhatna chu Thlarau Thianghlimin a sawi anga ziak nia sawi fiah a ni a. Chuti avang chuan Bible-a thuziak te hi dik lo thei lo anga ang hial a ngaih a ni. Hetiang a sawi fiah ni sap tawngin verbal, mechanical inspiration emaw dictation theory emaw tih a ni a. A dang leh chu a ziaktute hian Pathian inpuanna an hmuh leh an hriat te, Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina hnuaiah leh hnuaiah an ngaihtuahna leh anmahni tawngkam hmanga ziak nia sawifiah a ni. Hei hi dynamic emaw organic emaw inspiration tih a ni a. Hetah hian Bible-a thuziakte hi a ziaktute leh an tawngkam hman famkim lo vangin dik lo awm theia ngaih a ni. Bible-a Pathian thuziakte hi Thlarau Thianghlim thawk khum ma ziak ni mah se, a ziaktuten Bible atana an ziak a ni hran lo. Bible-a lehkhabu 66 te hi hun inkar hla tak taka mi chi hrang hrangin an ziak. Lehkhabu ziak tam tak zinga an lo tlan thlan chhuah te an ni. Mosia lehkhabu panga Torah an tih hi ziak hmasak ber a ni a. Mosia ziak anga an pawm rualin Juda Rabbi thenkhat chuan Mosia awm hma daih a ziak tawh niin an sawi a. Zawni lehkhabu thenkhat leh hla thu thenkhat heng Sam chawpa tih te hi kum zabi BC 302 kum BC 302 hnu lama Greek hote awpna hnuaia an kun laia an kun hun laia ziak nia sawi a ni a. Thuhlum hlui bu pumpui Bible-a an pawm fel hun tak phei hi chu kum AD sawmkua vela Jamnia Council an neih hun kha an neih tum kha nia sawi a ni. Thuthlung thar bu 27 te pawh hi Bible-a pawm tura Kohhran pa ten an thlan fel chhung a rei ve hle. Kum AD 339 Hippokhua-a Augustine-a hova Synod an neih tumin Kohhran inkhawmpuiin Bible atan a pawm tan chauh a. Kum AD 397 Carthage khawmpuia Ko kim deuh zawka inkhawmpui an neih tumin an pawm fel leh a. Tichuan, Bible a bu 66 te hi Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina kaihhruaina a Pathian lehkhabu atana buaipui hun chhung hi an thlan fel hun chhung hi Mosia hun atanga chhiarin kum 1100 aiin a rei hial awm e. Thalai kan sawi tum tak chu heng Bible bu hrang hrang te hi a ziaktu te hian an ziah hun lai hian Bible a an ziah hun lai khan Bible atana ziak kan ni hran lo. Marawh chu Thlarau Thianghlimin a awmpui leh kaihhruaina hnuai ziak kan ni a, chuvang chuan hun lo kal leh zel hun kal zelah Juda Rabbi ten Bible-ah an lo pawm a, tiin Kohhran pa ten an lo la khawm a, tuna thuthlung thar 27 te pawh Kohhran inkhawmpuiin Bible atan a lo pawm ta a ni tih thu kan sawina a ni. Le tawpna ber palina, Bible a bika Pathian inpuanna kengtu. A bika Pathian inpuanna hi Bible Pathian thu hi a ni. Thuthlung hlui bu 39 leh Thuthlung thar bu 27 te hi Lal Isua Krista leh Pathian mite kal tlanga Pathian inpuanna tia sawi a ni bawk thin a. A mite chanchina Pathian inpuanna tih chuan Abrahama leh thlahte hnena a thuthlung zawng zawng te a huam vek a. Mosia hnena thuthlung leh dan a pek te leh Zawlneite'n Pathian thu an puan chhuah te pawh a huam tel bawk a. Heng zawng zawng hi Isua Krista nun leh hnathawh a, Pathian inpuanna nen a inlaichin a inthlun zawm vek tih hria ila. Eden huana Adama leh Evi hnena tlanna thuthlung puan chhuah a nih atang khan thuthlung hlui hi Krista tlanna hnathawh hlimthla a ni a. Maichama ran thisena inthawina te leh zawlnei ten a chanchin an hrilh lawk zawng zawng te pawh Isua Krista nun leh hnathawha Pathian inpuanna ni veka ngaih a ni. Bible bu 66 te hi Pathian thawkkhum a nih avangin an hlut dan thuhmun veka ngaih a ni tih hi chhinchhiah ila. Thuthlung thar bu ah chauh ni loin thuthlung hlui bu tin te hian thuthlung hlui bu tin te hian chanchin tha hi min kawh hmuhin Pa Pathian Isua Krista a awm ang khan Bible bu tinah hian Isua Krista a awmin Calvin-a chuan a sawi a. Chuvangin thuthlung hlui bu te leh thuthlung thar bu te hi then hran Thei loh khawpa inzawm leh inlaichin an ni a. Bible bu mal tin te hi Pathian thawk khum a nih avang leh Isua Krista awmna a nih avangin thuthlung hlui bu a ni emaw thuthlung thar bu a ni emaw an hlut dan pawh thuhmun veka ngaih a ni. Hei Luther-a te leh Reformer thenkhat khanin Bible-ah hian lehkhabu pawimawh leh hlu bik deuh entirnan Paula lehkhathawn rau rauah pawh Rom khua mite hnena a lehkhathawn te hi hlu deuh bik tein an ngai a. Chutih rual chuan Juda lehkhathawn te, Jakoba lehkhathawn te, thupuan bu te hi Bible-a pawm tlak loh ang hialin a thente phei chuan an ngai a ni, nep deuhin an ngai a ni. Mahse, Calvin-a leh Reform a Kohhran zirtirnaah chuan Pathian thawkkhum a pek vek a ni. Tin, a bu tinte hian Lal Isua Krista min kawh hmuh vek avangin leh Lal Isua Krista awmna a nih vek avangin an hlut dan hi a thuhmun vek a ni an ti a nih chu. Bible hlutna leh pawimawhna chhan ber hi khalai hlawm kha pawimawh khawp mai. Lal Isua Krista min kawhhmuhtu leh min hriattirtu a nih vang a ni. Isua Krista nun leh hnathawh hian Pathian khawngaihna thuk zia leh a hmangaihna nasat zia, misualte min hmangaih a, Kraws thil tih theihna, a nunna pe hial khawpa min hmangaih zia puang chhuak a, mihring sualna leh khawlohna nasat zia leh rapthlak zia pawh min hriattir bawk a. A thaw lehna hmangin Pathian lalzia leh thil tih theih zia, thihna hnehtu, sual thil thil tih theihna laka min chhandamtu a nih zia min hriattir bawk. Isua Krista nunah hian Pathian anpui a siam mihring tluk hmaa an dinhmun ropui zia, thuhnuai rawlna leh inngaihtlawmna khat, chapona leh mahni hmasialna nei lo, Nun a nih thu te, Pathian felna leh dikna leh thianghlimna tawngpuitu a nih zia kan hmuhin kan hre thei bawk. Tluk hma Adama te nunah chauh ni lovin Lal Isua Krista hi mihring tak a ni a, Pathian anpui a nih thu pawh lehkhathawnah te pawh sawi a ni a. Lal Isua Krista mihring taka lo chana a inngaihtlawmna leh a thuhnuai rawlh zia te, Sual laka thianghlim leh fel zia te kha tluk hma mihring dinhmun e puanchhuahna leh entirna ngaih a ni a, chu chu helaia kan thusawi hian a kawh pakhat chu a ni. Chutiang khawpa nasa leh ropui chuan Bible-in Isua Krista nun leh hnathawh a Pathianin puanna hi min kawh hmuhin min hriattir a ni. Isua Krista Pathianin puanna famkim min kawhhmuh thei awm chhun a nih avangin Bible Pathian thu hi Calvin-a leh Reformer hoten Kohhran siam thatna atana hmanraw pui berah an hmang a. Luther-a chuan Bible hi ranthleng nena tehkhin a, a chhan chu Isua Krista mutna a nih avangin Calvin-a chuan Pathian hi Isua Krista a awm ang bawkin Isua Krista hi Bible hian a awm a ni tiin Bible leh Isua inzawmna a nghehzia a sawi a ni. A lehkhabu Institute, Institute han tih khan Institute of the Christian Religion tih a ni a, title tak chu. ah heti hian Calvin-a'n a ziak a, Krista'n a zirtirte hnenah Pathian rinna nghet tak an neih theihna turin Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u, a ti a. Hei hian Pathian kan rin theihna turin Isua Krista rin a ngai tih min hriattir a. Changpa tam leka thil siam tlawm tak mai tan hian Isua Krista tel lovin Pathian ropui zia hi hriat phak rual a ni lo a ti bawk a ni. Calvin-a tawngkam a nih kha. Isua Krista a Pathian inpuanna atangin Isua Krista hi Pathian leh mihring inkara palai ni mai lovin Pathian pakhata minung pathumte zinga mi Pathian tak a ni tih kan hria. Amah chuan Pathianin a famkim a awm a, chuvangin Isua Krista tel lovin Pathian hriatna dik tak hi neih theih a ni lo. Amah chauh Pathian hi min tlantu leh min chhandamtu, misualte min hmangaih a min ngaidamtu, Amah duhzawng a nung tura min tichaktu a ni tih chiang takin mi mawl ber pawhin kan hriat theih turin a inpuang a ni. Mi mawl ber pawhin chu chu kan hre thei a ni tih a ni kha. Pathian hriatna dik kan neih theihna tura Bible pawimawhna hi Calvin-a'n hetiang hian a sawi a, Kum upa mi chhia tawh lo, thumal pahnih khat emaw lek pawh chhiar dik thei tawh lo ten tarmit an han buah a, fiah taka an hmu a, tha taka an chhiar thei ang hian Bible hian Isua Krista nun leh hnathawh kal tlangin Pathian ropui zia fiah takin min hmuh min hmuh fiah tirin Pathian hriatna dik tak min nei tir thei a ni tiin Bible leh Thlarau Thianghlim hnathawh hi then hran theih loh khawpa inzawmna leh inlaichinna nghet tak nei a nih zia Calvin-a'n a zirtir ual hle. Thlarau Thianghlim tanpuina avang chauhin sual a tlu tawh mihringte hian Bible kaltlangin Pathian hriatna dik tak hi nei leh theih niin a ngai a. Bible hi Pathian thawkkhum a ziaktuten Thlarau Thianghlim sawi anga an ziak A ni emaw, a awmpuina leh a kaihhruaina a an ziak a ni emaw pawh ni sela, a chhiartu leh ngaithlatute hnenah Thlarau Thianghlim hna a thaw a, a tih nun loh chuan lehkhabu dang ang bawka awmze nei lo, lehkha thi tangkaina nei lo niin a ngai. Thlarau lam malsawmna dawng thei khawpa a chhiartu leh ngaithlatuten Bible hi an chhiar a, a Bible hi an chhawr tangkai theihna tur chuan Thlarau Thianghlimna chhiartute pawh a thawk khum vein a sawi nghe nghe a ni. Pathian thu hi, Bible Pathian thu hi Thlarau Thianghlimin a chhiartute pawh a thawk khum vein a sawi nghe nghe a ni. Bible Pathian thu hi Thlarau Thianghlim tienna leh puina tel lo chuan hriat ve theih a ni lo. Isua Krista nun leh tuarna zawng zawnga Pathian khawngaihna leh a hmangaihna thuk zia Hmuh leh hrefiah turin Thlarau Thianghlim hnathawh hi tih mak mawh niin a ngai. Bible-a Pathian thu sawifiah leh hrilhfiah turin Thlarau Thianghlim tanpuina hi tih mak maw ni tih hre bawk ila. Bible hi Pathian thu leh a aw a nih ang taka hrilhfiah thei turin a ziaktu hriatchian a ngai a, a zia hun a zia chhan leh A tawngkam hman awmzia te chena zirchian hmasa ka ngai. A ngaithlatute dinhmun pawh hriatchian a tul bawk. Bible-a Pathian thu leh a aw hre thei tura Thlarau Thianghlim tanpuina leh tienna kan mamawh ang bawkin a hrilhfiah tur pawhin Thlarau Thlarau Thianghlim tanpuina hi tih mak mawh a ni. Thlarau Thianghlim tanpuina avangin mi mawl ber ber te pawhin Bible-a Pathian thu hi chhandamna atan an hrethiam thei tih theihnghilh lo ila. Bible-a Pathian thu hrilhfiah dan tha ber chu Thlarau Thianghlimin a thawk khum Bible-a Pathian thu ziak vek hi a ni tih pawh hriat reng a pawimawh. Khalai para tia kan sawi a kha. Bible hi Pathian thawk khum a ni ngei mai. Amaherawh chu keimahni lam a chhiartu leh A ngaithlatute Thlarau Thianghlimin min tanpui a, min tih en a, min tih nun loh chuan kha Bible Pathian thawk khum kan tih pawh khan a tangkai turin a tangkai lo a, kan hnenah thu a sawi tur ang leh kha Pathian thu a a inpuanna kha kan hriatfiah tur angin kan hrefiah thei lo. Chutiang bawk chuan Bible hrilhfiahtu te pawh hi Thlarau Thianghlimin a tanpui a, a tih nun a, ti en a. Chutiang anga a tanpui loh chuanin Bible hi mite hriatthiam turin an hrilhfiah thiam mai lo, an hrilhfiah thei mai lo tih laia kha helaia kan han sawi tum a chu a ni. Lehtlangkawmna Kan sawi tak atang te khian Pathian hriatna dik tak hi Bible-a Pathian thu, Isua Krista nun leh a hnathawha Pathian inpuan atang chauha neih theih a ni. Leilung leh thil siama Pathian inpuan atangin siamtu a nihna leh siamtu a nih anga ropuina bak hriat theih a ni lo. Bible-in min kawhhmuh Lal Isua Krista nun leh a hnathawh atangin erawh Pathian hi min tantu leh chhandamtu, hmangaihna leh khawngaihna khat, misualte ngaidamtu a ni tih fiah takin kan hre thei a. Pathian lalzia leh thil tih theih zia te, a thianghlim zia te, felna leh dikna khat a nih zia te pawh kan hre thei bawk a. Chutih rual chuan tluk hma mihring dinhmun ropui zia leh tlukna avanga mihring dinhmun chhiat tak zia leh sual rapthlak zia te pawh chiang takin kan hre thei bawk. Chuvangin Bible kan chhiar leh kan ngaihthlak hian Isua Krista hmuh leh hriat tumin kan chhiarin kan ngaithla thin tur a ni. Bible tel lovin Isua Krista a Pathian inpuanna hi hriat theihna kawng dang a awm lo. Bible in Krista a Pathian inpuanna famkim a ken leh min kawhhmuh hi Thlarau Thianghlim tanpuina tel lo chuan tuman kan hmuhin kan hrefiah thei lo tih hre reng bawk ila. Lal Isuan Thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan Thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u, a ti ang khan Bible kal tlanga Isua Krista kan hriata kan rin theihna turin Thlarau Thianghlim tienna leh tanpuina hi tih mak mawh a ni. A tawp berah chuan hei hi hre tel ila. Khawvel pumah mihring tluk leh dingawn sarih chuang kan awm a. Tawng chi hrang hrang tawng 7378 awma sawi a ni. Hriat theih chinah Bible pumpui hi tawng 770 chauha lehlin a la ni a. Thuthlung thar bu pawh tawng 1582 chauha lehlin a la ni. Khawvelah chhandamna chanchin tha hre lo an thathnemzia hi kan hrethiam theuh awm e. Keini Mizo Kristian ten keimahni tawng nge Bible chhiar tur kan nei hi Pathian khawngaihna a ni tih hre thar leh ila. Chutih rual chuan mahni tawnga Bible chhiar tur nei lo te tan hian engemaw tal tihsak a tul zia hi Pathian thu kan zir ho atang hian ngaihtuah zui a pawimawh hle bawk awm e. Lehkha ti zawng kha ka paper ra Pathian inpuanna leh Bible tih thu kan han ziak te chu a ni. Le sawifiah ngai a tamin ka ring a, tin ka ziak bak sawi belh tur nei pawh in awmin ka ring a, hei kan pastor a awm a, tin ka sawi ang khan kan BD graduate chhuak hlim te pawh inzingah an awm a, tin midang te pawhin sawi belh tur in neih kan ring a, tin zawhna in neih phawt chuanin zawh tul a, hei duhthusam ah chuanin. Zaninah te hian naktuk zana kan zir tur te kha lo hawnin lo chhiar vek ula, chu tang chuan zawhna in nei ang ang te rawn zawt ula tha hle in ka ring a. Nikum November ni 28 khan Delhi KTP tunang bawk hian Pathian thu zirpuina ka zuk nei a, anni chuan reform thurin an rawn ti a. Tuna kan zir ang lo deuh hi kan thupui chu ni hlawm a, a buin a hmain an lo chhu thlap a, an lo insem a, a thei theiin an lo chhiar a. Zanin anga kan zir hona angah pawh hian zawhna tam khawp mai kan seng sang seng lo va, chutiang chu ti ve thei ila tha khawp mai a, amaherawh chu kei pawhin ka tin ta chiah lo va, eng pawh ni sela kha kan han chhiarna eng atang khan kan paper kha in han ha in hmu theuh a, khat atang khan khami phek A, para hnihna emaw para thumna emaw a, a sentence kha lai kha enge awmzia tia zawh duh te pawhin awm mai thei a, in awm phawt chuanin inthlahrung hauh lovin in rawn zawt dawn nia, kan leader pawhin nichinah a sawi tawh kha. Lehkha tih kha paper ra thu awm te kan chhiar theih tak te chu a ni e, ka lawm e. Le, a lo awm hle mai. Kha hnung khan en ila, lehkhabu rawn te tih kha phek hnung ber khan en ula. Ka chu chhiar seng lo ni. A tam khawp mai a, lehkhabu rawn hrang hrang kha kan resource person in a la rawn hrang hrang kha. Chuta kan sawi duh zawk a chu lehkhabu tha tak hetiang phek lehkha lehkha tha tak thuziak tha tak ziak tur chuanin inchhiar zau fe kha ngai a ni. Chumi chumi chu tah hian a rawn lang a, scholar a nihna. Rev. Doctor H. Vanlalauia scholar a nihna kha rawn lang tlat mai tah hianin hnung lamah hian chi hrang hrang lehkhabu rawn a, chutiang atanga rawn ziah chhuah a nia tin ama i rawm chhuak tam tak a tam zawk chu a ni nghe nghe awm e. Chutiang chu ni a lawm hle mai. Hemi hemi tan ringawt pawhin zan eng zah nge a inbuatsaih ang tih lai kha rilru a lo awm a, a lawmawm tak zet a ni. Tichuan. Kan sawi ang khanin kan RP pawh kha inhawng viau mai a, helai chang helai tlar te te hi enge awmzia tih reng thleng khanin a chhan kha inhuam a, chuvang chuan insum lo tai latin heng hunah hian a lo hre tawh te hi an tangkai duh khawp mai a, kan hriat tawh sa midangina an chian loh tur ang chi zawhna han zawh Khauh ang chi te, midang tena hre tura kan ngeih ang deuh hlek zawhna rawn zawh khauh te kha tangkai tak tur a ni. Chuvang chuan kha kan BD zo tawh te, kan BCS zo tawh te leh mi hrang hrang khan awm a, khang kha inthlahrung lo ta ila, member tena kan kan hmu a ti hian kan chhiar tawp a, han zawh mai tur kha awm lo ve thei a ni. Chuvang chuan nangni kha a bik takin kan sawm duh chu in tangkai dawn a, tin kan zavai mai kan tangkai vek dawn a ni tih lai kha kan sawi lang duh a ni. Heti khan zawhna hun kan hawng a, a ring lo deuh nih chuan helai pawhin rawn chhuak mai ula, he atang pawh hianin zawhna hun kha a hawng theih, a zawh theih dil a tha nge, zalen takin hun kan hmang tur a ngai ila. Tin hei kan hun hmana hi kin zela kan chhiar theihna turin Literature Sub-Committee lamin a lehkhabu hi a bu hi hemi a ziaka hi nakinah a bu a chhuah te pawh an la tum a, kan RP te pawh an la rem ti in kan ring a, chungte chu kan sawi lawk duh a ni. Le tunah a duh apiang tan zawhna hun kan hawng a, zawhna kha tlemin ring deuh ring thei deuh hlek se a tha nge le i lo hawng ang u le. Ding hmasa ber anga China resource person takin kan chairman in a sawi ang khan scholar tih hi thil har a ni a, scholar in China conference leh GP te zirtir a ni hle hi lawmawm hle in ka hria a, ti kha kan sawi ni ta se chanchin ngaihthawm tak tak hi thei tur a tam a ni mai tlai chu leh chin lah pawh a ang zawk tak chiang khan an sawi ve a. Chu hi chu ta mai se bak chu ka sawi tam lo ila tha awm e. Kan zavai kan hriat tlan tur hian hriat zawhna te kan lo nei ve duh ang a. A hmasa berah chuan Presbyterian Church of India hian thurin sawm kan nei a, amaherawh chu kan paper ah khan Westminster Confession tih te, Welsh Confession tih te kha a rawn lang nual mai a. Khami a nih avang khan PCI ten thurin sawm kan nei chung hian Westminster Confession of Faith te leh Welsh Confession te kha Engtiang chiah pawimawh nge a nih tih kha ka zawhna pakhat na chu ni ta se a tha awm e. Tin, a pahnihna ah chuan hetah khan Bible ziahna ah khan inspiration chungchang ah khan mechanical leh organic inspiration chungchang kha kan hmu a. Khatah khan keini Mizoram Presbyterian chauh ni loin Presbyterian Church of India te hi a khawi zawk ah khan nge kan din tih laia kha hriat ve tha nge pawh tiin zawhna kan nei ve leh duh bawk a. Tin, tlema rilru ngaihtuahna lo sawrping zawhna pawh ni ve thei a ka hriat bawk a chu Roman Catholic leh Greek Orthodox te khan Bible kha bu 66 aia tam kha an nei a, tichuan Protestant keini Reform Kohhran te khanin bu 66 kha kan han nei ta a, bu 66 a kan pawm hma te kha keini chuanin Pathian thawk khumah kan han ngai ta hmak a, an ni pawh khanin an ngai ve tho siam a, chuti laiah chuan engtiangin nge kan intha then ang tih laiah kha zawhna awm thei bawkin ka hria a, chungte chu zawhna pathum te chu kan zawt ni ta se tha awm e, ka lo awm e. Kan ding zui ve lawk a, ka zawh tum a tuna an nung berah khan ka hmu a chu ka zawh dan tum dan chiah ni lo deuh chih khan a rawn sawi lang a, tlangval leh tlangval kan ding tlang ve lo lawk mai a, ka laia thian thian tumna kan hmuh ang englo chin chiah. Roman Catholic Bible leh Orthodox Bible a Apocrypha leh lehkhabu dang engmaw zat te Pathian thawk thawk kum ni an ngaih loh avangin an hnawl duh lai hi Pathian thawk kum ni an ngaih lohna chhan an hnawl chhan lai kha hriat chian a chak mai ka ti a, a hma mi nen khan inzul deuh vek avangin khan rawn zawk zui ve lawk a ni. Midang a in in lo inbuatsaih na te pawh ni anga kan chhang nghal mai anga tuna Eric-a han zawhna kha i inhriat atana pawimawh khawp mai a, kan zavaia kan hriat tlan atana tha nia hriat avanga a hriat reng a hriat loh ni hauh lo rawn zawt kha a ni. Tih kha inhriat thiam tho kan ring a. Hei PCI thurin kan han tih hi ten articles of faith tih a ni a, sap tawng chuan kan thurin hi hei Kohhran keimahni min hringtu Wales Kohhran thurin te leh Westminster thurin te nena khaikhin chuan a tlem hlei khawp mai a. Westminster thurin hi a vaiin bung zawngin sawi ila Article 33 a ni a, tin hemi Wales thurin phei chu 40 chuang lai a ni. Chutih lai chuan keini thurin PCI thurin hi chu 10 emaw chauh a ni a, a inlaichin dan a tih lai tak kha a pawimawh a. Hei Westminster Confession of Faith, Westminster Thurin kan tih hi, hei hi kum zabi 17na 1643 leh 47 inkara an lo siam a ni a. I an uluk khawp mai a, hemi Westminster Thurin an lo siam dan pawh hi sawi fe tham a awm a ni. Calvin-a zirtirna zuia I reform kohhran ho tena ti mai ila, khati hun lai tak phei kha chuan tuna Church of England kan tih Anglican kohhran mi leh sa amaherawh chu Calvin-a zirtirna ina a influence a kaihhruai a, khami Church of England kohhran thlak nana Presbyterian kohhran a din duhtute leh an thurin 39 Articles of Faith an tih Chumi thlakna tur atana Westminster Confession of Faith hi Calvin-a zirtirna zuia an lo siam hi a ni a. Chu chu Wales kohhran an lo pian khan, Wales thurin an siam lai khan Westminster Confession of Faith hi hei hi an innghah a, Wales Confession, Wales thurin khan Westminster Confession of Faith hi a innghahna bulpui ber a ni. Hei, Pathian lehkhabu chungchangah te, thil siam chungchangah te, lehkha tuna Wales thurin leh Westminster thurin ka rawn lak chhuah te pawh kha han compare, han han khaikhin ula, a inhnaih em em a ni, an tawngkam hman chen khan. I chutiang chu a ni. Sap tawngah phei chuan a inang a inhnaih leh zual a ni. Kha Mizo tawnga ATC faculty na lehlin ah pawh khanin a inhnaih lo thei lo a ni. Tichuan khami thurin pahnih atang khanin tuna kan PCI thurin kan tih hi siam chhuah a ni ti ila, he kan PCI thurin taka hi Rev. H. Remthangana chhuihnaah chuan PCI one leh PCI two in a sawi hrang a. PCI one hemi tuna kan Presbyterian Kohhran a din hma i India ram pum huapa Presbyterian Kohhran an lo siam mina thurin an lo neih chumi behchhan a chumi thurin atanga lak chhawn anga kan thurin i sawi thei a nih rualin chu thurin ngei pawh chuan a inghahna ber chu Westminster thurin leh Wales thurin hi a ni. Chu kan sawi ta deuh duh a, PCI thurin hi Wales thurin ina a hrin chhuah anga sawi thei a ni a, Wales thurin chu Westminster thurina innghat a ni. Chutiang chu a nih avangin a inhnaih em em a. Kan Kohhran thurin PCI thurina hi kum zabi sawmhnihna tir lama siam kha a ni a. Chuti avang chuan Westminster thurin leh Wales thurina thurina an sawi tam taka kha khulai England ram context, British context a siam te lo ni avangin tul lo tam tak kha a awm reng a. Chuti avang chuan tuna kan thurin sawm mah hian an lo hlawm khawm a ni. Amaherawhchu chu a inlaichin dana chu khatiang kha a ni. Chuti avang chuan hei kan thurin thuma hruai hian chhiar ula, hringtu thurin, hmasang thurin te thlau tla chuang lovin, sawi mawi zawk maiin innghahna atana hmangin tia kan thurin sawm than chhuah hi lo buatsaih a ni. Tih hi thumahruaiah pawh a inziak dan, chutiang chu a inlaichin dan chu a ni tih kha kan chhan a ni sela. Tin, Bible Pathian thawkkhum a nih danah kha dictation theory, mechanical inspiration, verbal inspiration te kan han ti a, chu chu hei tunah office-ah te sawthan thiam ten a awm a, an officer ten Lehkhathawn an zia duh te tiang khan an han sawi a, tiang khan sawthanin an lo ziak ta a. Khatiang ang deuha a Thlarau Thianghlimin a sawi ang chiah chiah a, a kawm a chen a. Bible bu hrang hrang ziaktute hian lo ziak anga ngaihna kha Hemi verbal inspiration, mechanical inspiration a ngial a ngana thawk khum tia Mizo tawnga an sawi thin hi a ni. Tin organic inspiration tih te, tin dynamic inspiration tih te, plenary inspiration te pawh an ti bawk a. Chu chu chutiang anga Thlarau Thianghlimin a sawi ang chiah chiah a a ziaktuten an lo ziak ni lovin, Pathian inpuanna, Mina hmuh leh hriat, Lal Isua Krista Pathian inpuanna a zirtirte Johana te leh midang ten an hriat kha. Kha Isua Krista Pathian inpuanna, Lal Isua Krista thusawi te kha an hriat a kha, an hmuh a kha, tikhan anmahni tawngkamin, anmahni ngaihtuahna hmangin, Anmahni tawngkamin an lo ziak ta. Chu chu a in an lo dan a keng hrethiam ang a. Amaherawh chu kha Pathian thu an ziak a kha a inghahna chu Lal Isua Krista Pathian inpuanna, Lal Isua Krista thusawi a zirtir te a zirtir an benga an hriat a kha. Kha kha hei chanchin tha bu ah te phei chuan an ziak kha a ni a. Paula lehkha thawna Pathian thu kan tih hi a lehkha thawna Pathian thu a ziak te hi a hnena Thlarau Thianghlimina Pathian hnathawh Lal Isua Krista a inpuanna thu a hmuh leh a hriat tir a kha Paula khan a ngaihtuahna hmangin Ama irawm tawngkam hmangin a ziak ta. Chu chu khami angial angana thawk khum dictation theory, verbal inspiration kan tih leh organic inspiration, dynamic inspiration an tih, plenary inspiration an tih bawk in an loh dan chu a ni. In hrethiam ang chu maw? Ka sawi fiah thiam lo deuh pawh a ni maithei. Tin, helaia kan leader hlui, kan hruaitu hluina a zawhna kha Catholic Bible lah hian Apocrypha bu kha eng emaw zat Reformer ho tena thawk khuma an ngaih loh a kha eng emaw zat a awm a. Amaherawh chuan ni Catholic Kohhran hote, Orthodox Kohhran hote khan chuan khang an Bible Apocrypha bu kan tih leh a dangte pawh an tel a kha Pathian thawk khupa ngaia an tel chu ni ngei mai. Mahse engti chiang e Reformer hote, Luthera te, Calvin-a te leh Reformer dangten thawk khuma an ngaih loh tih lai taka kha Erica leh kan hruaitu hluina a rawn zawhna kha a ni a. An ngaihlohna chhan chu Hebrai Bible bu 24 ah khan Apocrypha bu te khanin hmun an nei lo va. Chu thuthlung hluia Juda Rabbi ten Pathian thawk khuma an lo ngaih loh, an Bible ah pawh an lo tel loh a nih avang khanin Bible-a thuthlung hlui bu 39 han tel kha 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 a theih loh. Pathian thawk khum ni an hriat loh avangin chu chu an zawhna kan chhanna chu a ni. Hebrai Bible bu 24 chhungah khanin Apocrypha bu te leh Catholic leh Orthodox ho tena an Bible-a an tel khan hmun a chan ve lo vangin thawk khumah an ngai lo a ni. Tin, engtizia nge Hebrai Bible-ah bu 24 i ti si a, kan Bible-ah hian bu 39 kan ti tiin inzawt a ni maithei. Hebrai Bible-ah chuan zawlnei te kan tih lehkhabu ho zawng zawng hi Keini-na hranga kan chhiar hi bu khata an dah vang a ni. Chutiang chuan keini-na bu hnih a kan ngaih, Hebrai Bible-a bu hnih a bu khata an siam te, tin zawlnei te lehkhabu eng emaw zat awm bu khata an hlawmkhawm vek avang khan bu 24 an ti a ni. Chu chu Hebrai Bible la a lehkhabu number leh keini Bible a a bu number hnih leh hnih li leh hnih kua danglamna chu a ni a. Amaherawh chu tuna thuthlung hlui bu 39 te zawng zawng hi Hebrai Bible bu 24 an tihah khan a awm kim vek. Tin, Hebrai Bible bu 24 a mi Keini thuthlung hlui bu 39 a tel lo hi pakhat mah a awm lo. Chu chu khalai a inthlauh dan leh a dinhmun danglam dan chu a ni. Leh tikhan an zawhna kha pawimawh khawp mai a, ka chhang fih emaw ka hre lo va, kha kan chhan theih dan chu a ni e. Tikhan kan han hahchawl det det se tikhan han thutna hun te khan nei zet zet se a tha ang e. E kan zawhna kha kha tlangval Eric-a te kha chuanin tlemin an rawn zawt technical deuh mai thei a, keini chuanin technical zawh tur kha kan hre vak lo thei. E zawhna a ho mang emaw kan tih te pawh kha anni chuanin chhan dan tur kha an hre dawn a ni kan RP ten. Chuvang chuanin keimahnia zawhna awm hrim hrim. Helai kan zawt ve teh ang tih kan lo tih dek dek, kan lo ngaihtuah dek dek ang kha chu zawh theih vek a ni. Ei thlahrung lo ta ila tih khan sawi duh a, zawhna zawhna kha a mawl poh leh he lamah hian a awma te hi an tlang tha a, an chang thiam dawn a ni tih lai kha kan sawi lang duh a ni. Kan zawh thiam chiah lo pawh khang kha an hrethiam mai dawn a ni tih lai kha kan sawi lang duh a ni. Thahnem kan ngai hle mai. Le, tikhan zawhna kan hawn belh leng a, inthlahrung lo ila, hi la hma khawp mai a. Inthlahrung lovin zawhna in hawn belh leng aw. Nge ni kum hmasa vel khan Pathian chu sawi pakhat hian theologian ni lo chuan ringtu tha a nih theih a ti deuh tawlh mai a, keini tan kha chuan ringtu tha kan tihna chuan start hma ka ti deuh mai a, i pawm zawk a ni ang chu chu i ka ran zawk lo a, chuan chu aia la ho leh chhawng kan zawk leng a, eh kha daia phek duhnaah khan. Pathian inbualnaah khan mi zawng zawngin Pathian hriatna nei hauh lo, amah hlawmna pawh nei lo mihring hi awm thei lo va ngaih a ni tih kha a rawn tan a. Chuti chuan heta naupang Pathian chu zirna atanga perspective atang kha chuan a this kha an awm chiah lo hi a ni a ni thei mai ang em? Hei Mizo zingah chuan Genie a lar khawp mai a, Pathian awm reng lo a nia. Genie pawh hian a rawng tak chuan Pathian kha a lo ring ve deuh tho tih na ang kha a ni deuh tho phei lo maw? Zawh belh lei la. Ziaka zawhna pawh ka theh luh thei reng aw, hei pakhat chu rawn lut tawh a. Zawhna, Hei miin Pathian thu Bible lo chhiar ta a, zirna te, zirsanna te a nei lo a, chutah chuan a hrilhfiahna te pawh an chhiar lem lo a, amaherawhchu pawlna an dawng ve thin tho a ni. Chungah chuan chunga an pawlna dawn tam tak chu a thenah chuan an kal chhuah phahna te kan ti ta a. Chutiangah chuan nih leh kan Bible tawp hi a hrilhfiahna te tel lovin chutiang zirna tur hre ve si, zir tur nei si lo, tin, zirna chang pawh hre lo kha mi tam tak kan awm ta a ni. Chungah chuan nih leh kan Bible a kan Bible kan chhiar tawp a, hetianga Pathian inpuanna te leh tiang kan hriat te hi a tawk zo lo em ni? A hrilhfiahna hi a ngai kher em ni? Nge keimahnia lo awm ve, keimahnia pawlna awm hi dik lo thei tih kha chu a chiang a, amaherawh chu hei hi Pathian Thlarau Thianghlim pawlna a ni lo em ni tih kha ka zawh dan kha a hrethiamin ka ring a, enge pawlna dik a hriatfiah a hrilhfiahna dik kha engtin nge kan hriathiam ka ti ang, a hrilhfiahna te leh thil dang Mithiam zawk hi thusawi hre lo, Bible chauh lo chhiar tan khan an puamna dawn te kha enge a dik leh dik lo tih te kha engti nge an hriat theih ang tih kha zawhna a ni e. Ka theihnghilh hmain kan chhang nghal mai ang a, he nichina helaia zawhna kha theologian Nih loh chuan ringtu tha a nih theih loh han tih laia kha e nge thahnem ngaihdan hi inang lo va, e khati zawnga ngaihdan nei te pawh a awm theih khawp mai a. Amaherawh chu kha thlarau thianghlim pawimawhna e kan sawi a, Bible-a Pathian thu te hi thlarau thianghlim thawk khum a pek a ni. Tih a ni a. He a sawi ang chat chat a an ziak a nih loh pawhin Pathianin puanna Thlarau Thianghlim ina a ti enna avanga leh a tanpuina avanga an hmuh leh an hriat te anmahni tawngkam leh ngaihtuahna hmangin an ziak tih a ni a. A eng zawk zawk ah pawh khanin a bul chu kha Pathian thu Pathian thu anga Bible-a ziak a lo nih naah khanin i Thlarau Thianghlim khanin bul a tum a. Tin, kha Bible-a Pathian thu a kha Pathian thawkkhum a pek, Thlarau Thianghlim thawkkhum a pek a kha zu mina a hriat thiam theihna tur chuan Thlarau Thianghlim tanpuina leh tienna kha a pawimawh ber a ni kan ti a. Tin, hemi Bible awmzia hrilhfiah turin a ziaktute, a ziah hunte, ziak chhante leh kha Bible thumal a Greek tawng emaw Hebrai tawng emaw te a awmzia han hre thei tur khan theologian chen pawimawh ngei. Amaherawh chu khawtah pawh khanin i a pawimawh ber zawka chu Thlarau Thianghlim kha a la ni tho tho. Chu helaia a tawmna ka rawn sawi awmzia kha. Eng anga theologian pawh, eng anga Bible scholar, biblical scholar thiam pawh ni sela, Thlarau Thianghlimina a awmpui a, Thlarau Thianghlimina a tanpui a, Thlarau Thianghlimina a ti en loh chuan Pathian thutak Thlarau Thianghlimina sawi a kha. Mihring finna leh hriatna ngawt leh thiamna ngawt atang khan chuan a hriat fiah thei tak tak lo va, tiin a sawi fiah thiam tak tak lo a ni tih kha a ni. Chuvang chuan theologian ni ri ngawt kha Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina tel lo chuan awmzia a nei tak tak lo tih a ni. Amaherawh chu Bible hrilhfiahtu rau rauah pawh Pathian thuthiam, theologian, biblical scholar te an nih chuan e Thlarau Thianghlim a awmpui chuan chung chu Pathianin hman chu a hmang tangkai teh meuh mai. Paula chanchinah te hian chu chu a chiang em em a ni. Paula kha Juda theologian ropui tak a ni. Gamaliela bula ke bula seilian a ni a, mite pawhin an ngaisang a. Tin ama thiamna leh nihna hrim hrimah pawh rawm bik a ni ti thei khawp dinhmuna ding a ni. Chutianga thiamna leh dinhmun tha a neihna kha Thlarau Thianghlimin a hman a, a awmpui a kaihhruai avangin Paula lehkhathawn, Paula thuziak hian vawiin thlengin Kohhranah awmzia neiin thu a sawi a ni. Chu chu a ni a, theologian nih ringawt kha a pawimawh ber lo va, Pathian thu tak hre tur leh sawifiah tur hian Thlarau Thianghlim puina tel lo chuan theologian pawhin awmzia nei lo tih lai kha a ni a. Tin, nichina kan paper chhiarah pawh khan mi mawl ber pawhin Pathian thu hi a chhiar chuan chhandamna atan Sawt tangkai theih chin a nei. Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina avangin hei e Mizorama chanchin tha lo luh tir a, kan evangelist, kan thuhriltu te kha an thiamna leh an hriatna kha a la tlem em em. Tin, khatih hun lai khan Bible bu pawm pawh hi chhiar tur an la nei lo reng reng. Luka chanchin tha Luka ziak te, Jona ziak te kha a tirhkoh te thil tih te kha an Pathian lehkhabu nei chhun chu a ni mai. Chuvang chuan an thusawi pawh Isua lo ring ve rawh u, Pathian thu lo awi rawh u tih kha a ni deuh ber a. Khatianga thu mawl te an va sawi kha Thlarau Thianghlimin Malasawma Mite thinlung nga a thusawina hmanrua a hman avangin leh khang thu lo ngaithlatu, lo dawngsawngtute thinlung kha Thlarau Thianghlimin a chhun en miau vangin khang Pathian thu mawl te an sawi hmang khanin miin Lal Isua Krista rinawm takin an thih thlengin an lo ring hlen ta a ni. Chutiang chu i. Thlarau Thianghlimina awmpui te leh kaihhruai te dinhmun a ni a. Chuvang chuan helaia zawhna a kha tuna kan sawi khan i a chhang e fiah emaw ka hre lo va. Tin chu lo chu mi zawng zawngin Pathian hriatna an nei han tih a kha leilunga Pathian inpuanna atang hian Pathian hriat theihna hi mi zawng zawngin an nei thei tih kha Bible pawhin a nem nghet a. Tirhkoh Paula'n Rom khua meeting hna lehkha thawn bung khat chang 18 thla khanin i leilunga leilung awm dan leh a thil siam khanin Pathian a ropui zia kha a hriat tir, a thil tih theihna te chatuan mi a nihna te pawh a hriat tir a ni. Chuvang chuan chhuan lam an nei lo Zentel te pawhin a ti kha a ni a. I hei kan Mizo pi leh pu te pawh khanin chanchin tha lo thlen hma daih khanin Pathian a awm a ni. He khawvel siamtu hi Pathian a ni, tin Pathian hi a tha a ni tih kha leilung awm dan an hmuh leh hriat atangin an lo hriain an lo sawi thei a ni. Tin khawvela hnam bawl ber pawhin sakhua eng emaw tak. Mi tan hmuh leh an khawih theih piah lamah hian an nunna kaihruaitu leh control tu kha a awm a ni tih i an hre vek a ni. Chuvang chuan khang kha i Pathian a awm a ni tih i hriat theihna nia an sawi thin hi a ni a. Tir lama kan sawi ang khan cosmological arguments an tih te, Teleological arguments an tih te, ontological arguments an tih, historical arguments atang khanin mi zawng zawngin Pathian hriatna hi eng emaw ti chen hi chu kan nei a ni tih hi a ni a. Tin, sakhua khawvela heti zat awm hianin Kristian huang pawn lamah hian Kristian hemi Bible-a Pathian inpuanna Isua Krista leh a nuna leh a hnathawha Pathian inpuanna huang pawn lamah hian Pathian hriat theihna hi chu a awm a ni tih heng hian ti langa ngaih a ni a, kan Bible pawh hian chu chu min nem ngheh sak a ni. Amaherawhchu Pathian hriatna, chhandamna tin khawp Pathian hriatna erawh hi chu Bible-ina Lal Isua Krista nun leh a hnathawh Min kawh hmuh atang chauh loh hi chuan a awm thei lo ve tih kha kan paper in a sawi a tum. Tin, kan thurin leh Bible pawhin a min kawh hmuh hi i a ni a. Chu chu hei Bible hi Lal Isua Krista nun leh hnathawh kan hriatna awm chhun a ni tih te kan han sawi a. E Christian literature tam tak a awm. Chung te atang chuan Bible atang lo pawhin a hriat theih lawm ni? tiin in rilruah zawhna a awm a ni maithei. Mahse khang Christian literature zawng zawng pawh kha a lo awm theihna bul leh a chhuahna bul chu Bible, Lal Isua Krista a Pathian inpuanna, Lal Isua Krista nun leh hnathawh Pathian inpuanna kha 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 a bul chu a ni vek a ni tih lai kha. Chutiang a nih chuan mi zawng zawngin a Pathian hriatna, leilunga Pathian inpuanna avanga an nei a nih si chuan atheist a awm theih dawn em mi tih lai kha. Chulai tak chu atheist, Pathian a awm lo titute hian Pathian a awm lo tih an ring tak tak em tih hi khuaisan a ni ta a ni. Calvin-a ngei pawh hian a lehkhabu Institute of Christian Religion-ah khan Khati hun lai kum zabi 16na hun laia atheist hming tham tak Caligula an tih chu chu Pathian a awm lo tia zirtirtu hming tham tak a ni. Amaherawh chu an thih dawn meuh chuan Pathian a awmzia hlauhna engemaw takin a man a. Pathian a awm lo tiin ka lo sawi thin a, mahse he hlauhna min petu hi eng dang a ni lo. A awm lo tia ka lo sawi thin Pathian hi a nih loh chuan. Kum 18 a French mi atheist hmingthang Voltaire-a kha Pathian a awm lo tia zirtirtu hmingthang tak a ni. Ani ngei pawh kha a thih dawn meuh chuan Caligula ang bawk an hlauhna in a man. Chuvang chuan Pathian a awm lo ka lo tih thin hi a lo dik dawn lo a, a ti ve leh tho. Tunah phei chuan Voltaire-a in kha Bible Society office-ah tunah khuan an hmang nghe nghe. Chuvang chuan Mizoramah pawh kan mithiam thenkhat Pathian a awm lo titute hian Pathian awm lo hi an ring tak takin Reverend Rosiamliana'n tun nilai zan kal ta a a hmasa zawka a sawi chu Atheist hmingthang ber ber te hi An han chhui tak tak chuanin Juda mi, Juda background nei te an lo ni deuh fur a ni. Cambridge Companion lehkhabu ah chutiang chhuina chu a awm a ni. Chuvang chuan atheist inti te leh atheist tia kan hriat lar te hian Pathian awm hi an ring lo tak tak em? Pathian a awm lo hi thinlung takin an ti thei tak tak em tih hi zawhna a ni. A chhan chu leilung leh thil siam te hian Pathian a awmzia hi an lantir chian em avangin kan taksa leh kan thlarau siam dan hmang pawh hi min a ngaihtuah chian chuan siamtu Mita kan hmuh, kan khawih thei piah lamah hian a awm a ni tih hi hriat theihna a awm a ni. Chuvang chuan Pathian hi a awm lo titute pawh hian an ring tak tak lo. Pathian a awm lo hian ring tak tak lo tihna ang deuh a nih chu. Chutiang chu ni avangin mi zawng zawngin Pathian hriatna hi eng emaw chen hi chu eng emaw ti tak hian kan nei theuh tih hi Pathian thu atanga thlir dan leh sawi dan tlanglawm tak chu a ni. Leti khan zawhna ka ka chhang emaw? Aw, ka mi kan chhiar mai anga tlemin a hawrawpa hi a sin deuh a, kan thupui sawituin lo ngaithla mai tur a ngaila tha nge. Tichuan, hemi bakah pawhin zawhbelna kan la hawng zel dawn ni aw. A phek hmasa ber paragraph Line thumnaah khan Pathian hriatna dik tak erawh chu Bible-in Pathian inpuanna min kawhhmuh atang chauva neih leh theih nia ngaih a ni tih ziak a ni a. Sub-topic palina line number sawmnaah Bible Pathian thu hi Thlarau Thianghlim tih enna leh puihna tel lo chuan hriatfiah theih a ni lo tih ziak a ni a. Mihringina duhthlanna leh kan chhia leh tha hriatna neih hi a tangkai lovin awmzia a awm lo tihna em ni? A awm loh chuan mi tam takin chhandamna an chang thei dawn lo tihna a ni a, hmangaihna ngah Pathian tia sawi a ni si a. Chhiar tha leh dawn. Vekhat kan chhiar tha leh ang aw, a sei deuh hlek a. Umm. A phek hmasa ber paragraph line thumnaah khan Pathian hriatna dik tak erawh chu Bible-in Pathian inpuanna min kawhhmuh atang chauva neih leh theih nia ngaih a ni tih ziak a ni a. Subtopic palina line number sawmnaah Bible Pathian thu hi Thlarau Thianghlim tih enna leh puihna tel lo chuan hriatfiah theih a ni lo tih ziak a ni a. Mihringina duhthlanna leh Kan chhia leh tha hriatna neih hi a tangkai lovin awmzia a nei lo tihna em ni? A awm loh chuan mi tam takin chhandamna an chang thei dawn lo tihna a ni a, hmangaihna ngah Pathian tia sawi a ni si a tih ni e. A tu leh kan a ramchangin kan thupui sawitu in chhang mai tur a ngai la chhang e. Kan pastor hian kei aiin a chhang thiam zawk mahin kan ring a, kan sawm dawn a mawni aw. Pawh ni sela ka hriat thiam dan angin kan chhang ang a. E Pathian hriatna dik tak chu Bible in a e Lal Isua Krista nun leh a hnathawh min kawhhmuh Bible a Pathian inpuanna atang chauh hian a ni kan han ti a. Tin, chumi Bible a Pathian inpuanna kha Lal Isua Krista nun leh a hnathawh a Pathian inpuanna thu Bible a inziaka kha, kha kha Thlarau Thianghlim kaihhruaina leh awmpuina dawngtu tena an ziak ka ni a. Tin, Thlarau Thianghlimina a hriattir, Thlarau Thianghlimina a sawi ang an ziak ni te pawh khan kha verbal inspiration ah chuan khati zawng khan a sawi thei a ni. Tin, chulaiah chuan kha Bible-a Thlarau Thianghlimina hriattir, Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaia ziaktuten Pathian inpuanna thu an ziak a kha. Kha kha Thlarau Thianghlim ina keimahni min awmpui a, min ti en loh chuan kan chhia leh tha hriatna kan ngaihtuahna fim Thlarau Thianghlim-a a tih nuna a tih chak loh chuan Bible-a Pathian inpuanna kha Lal Isua Krista nun leh a hnathawh a Pathian inpuanna a hmangaihna A ropuina thuziak kha a awmzia a nih na taka kha kan va man phu thiam tak tak lo kan tihna a ni a. Chulaiah chuanin kha Bible-a Pathian inpuanna thu, Pathian thu hrefiah tur khan Thlarau Thianghlim tanpuina kan mamawh a. Tin, Thlarau Thianghlim khan min tanpui khan. Kan chhia leh tha hriatna, kan finna, tin Lal Isua Krista min kawhhmuh Lalpa leh Chhandamtu a pawm tur chuan kan duhthlan theihna te pawh kha Thlarau Thianghlimina a tih nun a tih chak a ngai a. Chutiang chuan Thlarau Thianghlim kha Pathian thu awmzia, Pathian inpuanna Bible-a kan hmuh hrethiam turin Thlarau Thianghlim tanpuina kan mamawh a. Tin, chu Lal Isua Krista nun leh a hnathawh kan va hmu a, Lalpa leh Chhandamtua pawma ring thei tur leh chhandamna chang tur chuan Thlarau Thianghlimina Kan duhthlan theihna a tih nun leh a tih chak a ngai. Chu chu kan Kohhran hian, kan Kohhran thurin hian a hre chiang a. Chuti avang chuan hei chhandamna chang tura Thlarau Thianghlimna min tanpui dan kan thurin number parukna khan puan chu a ni ta a ni. Chu chu naktuk zan lamah te chhandamna thu kan zirah te kan la sawi nasa mai dawn a. Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mite chhandamna changtu ah a siam a. Kha Bible-a Pathian inpuanna Thlarau Thianghlimina a hriat tir hmang khanin chhandamna changtu a siam. Engtinge chhandamna changtu a siam dan? Thlarau Thianghlim chuan an sualzia leh chungpikzia a hriat tir a, kan thurin a puan dan kha. An sualzia leh chungpikzia hriat tir a, Lal Isua Krista Lalpa leh Chhandamtu a pawm turin a thlem a, a sawm a. Pawm thei turin a duhthlan theihna a chawk tho va, a duhthlan theihna chawk thovin Lal Isua Krista Lalpa leh Chhandamtu a pawm turin a pui a. Chutiang chuan kha Thlarau Thianghlim tanpuina avang zel khan miin Pathian thu, Bible-a Pathian inpuan a awmzia hret fia, Lal Isua Krista Lalpa leh Chhandamtu a pawm duhna a lo nei a, pawm thei turin a chhia leh thahriatna a leh a duhthlan theihna kha a tih chak sak a, chutiang chuan chhandamna an lo chang ta a ni. Hei hi naktuk chhandamna thu kan zir hunah khan kan la sawi dawn a, duhthlan theihna ringawt hei hi Kan chhandamna atana pawimawh ber lo. Thlarau Thianghlimin kan duhthlan theihna hi a ti nuna tih chak lo chuan, Pathian khawngaihna tel lo chuan Lal Isua Krista hi Lalpa leh Chhandamtua miin a duh avang ringawtin a pawm thei lo. Thlarau Thianghlim mina a pui avang chauhin, Pathian khawngaihna avang chauhin, Miin chhandamna a chang thei. A duhthlanna avang a ni ber lo. Amaherawh chu miin chhandamna a channa atan chuan mihringin ama duh thu ngei a, Pathian dahna bawhchhia sual a lo tlu ta ang khan chhandamna ah pawh ama duhthlanna ngei kha Thlarau Thianghlimin tinunga ti chakin chu a duhthlanna hmang chuanin Lal Isua Krista Lalpa leh Chhandamtu a pawm a, chutiang chuan ringtu chhandamna changtu a lo ni thei ta a ni. Chu Thlarau Thianghlim puina tel lo chuan, Pathian khawngaihna tel lo chuan ama duh avang ngawtin, a duhthlanna avang ngawtin chhandam, Lal Isua Krista Lalpa leh Chhandamtu a va pawm ngawt thei lo tih lai kha kan la sawi. A dawn chauh a ni. Lehkha zawhna a lo awm takah chuanin ka han sawi advance deuh a nih kha. Tikhan i ka sawi chiang emaw? Kan pastor hian han sawi sela chu kei aiin a sawi fiah thiam zawk ang mawle. Zawhna lawm em maw? A ziak pawh khan rawn ti ula, a pawi miah lo nia. Khawi kan thiam dan dan khan rawn ti la tha nge. Hawng leh lawk ang aw. Hemi zawh hian thingpui te pawh kan la in dawn a, banah thingpui leh hmeh te pawh kan la in dawn ni. Duhthlan duhthlanna hi pawimawh ka ti a. Thlarau Thianghlim ai duhthlanna hi a hmasa zawk ka ti. Bible hian hian chu chu engtin nge hetlaiah hian tunah khan Thlarau Thianghlim tel lovin mi rawn thlang thei lo te tiin kan unau thenkhat hian ho hian an sawi fo thin a ni. A nihna chen chu a sawi hlawm a, mahse chu Bible hian hian kan duhthlanna hmasa zawk hi kan thei a ni. A chhan chu Bible-ah Kawlena tlangah khan Philipan rawngbawlna neih khan Thlarau Thianghlim an la chang lo. Chuvang chuan an duhna khan Isua kha an duh hmasa phawt a ni. A hnuah Thlarau Thianghlim a rawn phei a, Thlarau Thianghlim an chang chaw a nih kha. Chuvang chuan hetlai hi Thlarau Thianghlim tel lovin kan duhna, duh kan thlang thei lo te hi Khawisaw leh duhna nge hmasa Thlarau Thianghlim tih hi ka rawn sawi duh a ni. A lawmawm khawp mai. Duhna nge, duhthlanna nge, duhna nge hmasa a Thlarau Thianghlim hnathawh tih lai kha e inhnial thei tak chu a ni. Hei Arminas a zirtirna Arminianism an tih hi kum zabi 17na Hun lai khanin a lar khawp mai a, sap ramah khuan chumi Armina sa zirtirna chuan Kohhran a ti buai hle a. Chuvang chuanin vawiin thleng hian tuna duhthlan na nge theihna nge hmasa Thlarau Thianghlim Pathian hnathawh Pathian khawngaihna tih lai kha I debate theih tak a ni a. Evangelical Circle-ah hianin i duhthlan theihna hi an dah pawimawh, an dah lian khawp mai a. A chhan pawh Arminas a zirtirna in hei Methodist Kohhran te, Baptist Kohhran te hi kum zabi 18na, 19na hunlai khanin a lo kaihruai nasa hle mai a. Chuvang chuanin America leh Sap rama an revival speaker leh an evangelist ropui ber ber te kha Armina sina a kaihruai te an ni hlawm a. I chulaiah chuanin hemi Thlarau Thianghlim Pathian khawngaihna hi a bul a ni, a hmasa zawk a ni kan tih lo thei lo nachhan chu hemi Lal Isua Krista Lalpa leh Chhandamtua pawm duhna, pawm chakna a kha. Mihring rilru pangaiah hi chuanin a awm thei lo. Thlarau Thianghlimina kan thinlungah hna a thawh loh chuan hemi sual a tlu tawh mihring rilru leh thinlungah hian Pathian lam hawi theihna leh duhna leh chakna hi awm thei lova ngaih a ni a, chumi awm tir theitu chu Thlarau Thianghlim chauh a ni tih hi keini hemi Protestant theology a kungpui i huantute rindan leh pawm dan hi chu a ni reng a, chu chu kan thurin number parukna pawhina Thlarau Thianghlim hnathawh chhandamna miin a lo chan dan kan puan chhuah dan hi a ni a. Ih chuvang chuan hemi kan Kohhran Reform leh Presbyterian Kohhran huang chhungah hian chuan tuna kan han sawi tak a kha Thlarau Thianghlim hnathawh tel lo chuan mi tu maiin Pathian lam an hawi thei lo tih hi kan inzirtir dan a ni a. Thlarau Thianghlim an chan hmain chutiang duhna chu nei lawm han tih lai kha pawn lama a lan danah Thlarau Thianghlim an chan leh a lo thlen danah kha kan teh na a ni mai thei a. Amaherawh chu pawn lama a lan dan leh kan hmuh leh kan hriat theih piah lamah khan mi thinlungah Thlarau Thianghlimin hna a lo thawk a. Chutih avanga Pathian lam hawi duh, Lal Isua Krista Lalpa leh Chhanramtua pawm duh. lo ni zawka ngaih a ni. I hei rin na a rin vanga khawngaihna chhandam han tih hi hemi Efesi khua mite hnena lehkha thawn hi zuk zir chuan zir chian chuanin rinna a khawngaihna vanga chhandam tih kha a kawh taka hi a ni a. Chhandamna hian rinna pawh hi a nihna takah chuan khawngaihna hmanrua a ni. A bul zawk chu rinna ni lovin khawngaihna a ni. Pathian khawngaihna avanga rinna a chhandam kan ni. Rinna pawh chu Pathian atanga chhuak Thlarau Thianghlimina min pek a ni. Chuvang chuan kan duhthlan avang leh kan duhna avang ringawta ring thei kan ni mai lo. Thlarau Thianghlimina min duh tir a, ring thei tura min pui loh chuan tih hi kan Kohhran thurin i kalpui dan leh kan zirtir dan a ni tih lai kha a ni. Engpawh ni se nia inhnial thei tak chu a ni. Amaherawh chu hemi chhandamna thu pawh kan la sawi ang a, helaiah hian kan Kohhran inkaihhruaina leh kan thurinina min kaihhruai dana hi chu kan thurin number parukna hi hei hi kan nghahna a ni lo thei lo va, chuvang chuan duhthlan theihna leh duhna kan neih ai hian Thlarau Thianghlim hnathawh Pathian khawngaihna hi a bul zawk a ni tih lai hi chu kan A pawm tur leh kan innghalna tur chu niin a lang e. Zawhna rawn luh belh a, zawh belhna a ni a, kan chhiar leng e. Thlarau Thianghlim puina tel lo chuan duhthlanna nung thei ngawt si loh chuan an chhiar theih lawk nge a flow kha a dik lo deuh. Thlarau Thianghlim puina tel lo chuan duhthlanna a nung thei ngawt si loh chuan a duh zawng zawng Thlarau Thianghlimin min pui thei ngawt si lo a, a puih loh ho zawng hi engtin nge ni dawn a ti a ni. Thlarau Thianghlim puih loh zawng kha engtin nge ni dawn an ti. Ka lai kha a ni deuh ber e. Tichuan khami pah khanin din remchang takah Pathian thu hriatna, Pathian thu duh lai lai hriat a duh lai lai va hman a hi him lo em tih lai hi zawhna awm thei pakhat ni kan hria, hlama teng kan zawt ve duh a. Tin, Pathian hriat, Pathian thu kan hriat dan hi Pathian inpuanna kan hriat hi Pathian kan hriat dan niin a lang a. Pathian miina a hriat dan a zir khanin miin ah Pathian amah hnathawh kha lo lang ve bawk a ni. Hemi chungchangah hi Pathian inpawhna kan zir mek a ni bawk a, lam atang kan zawt ve lawk duh a ni. Tikhan khami khan chhang leh phawt se tha nge a? E kan pastor in a pakhat zawk kha chu min lo chhan sak se an tia, a khawi zawk nge? A duh a duh a duh ber kha chhang thei ang chu maw? Aw kan pastor an sawm ang aw Pastor Lalsangmuana. Kan pastor kan tun ange. Khelh maw zawhna kha. Pu Chairman, han din ve ngawt na chi ah pawh kan ngai chiah lo va. Pu Ava hi Pathian thu kan zirtirh leh kan zir nawn leh pawha min zirtirtu tluan thak a ni a, chuvangin ka zirtirtu takzet a ni a. Petera te ho tana Lal Isua ang tluk deuh thaw kha kan dinhmun hi a ni mai a, chuvangin zaina ha inrawlh ve turah pawh ka inngai chiah lo va. Thlarau Thianghlim puihna tel lo chuan duhthlanna a nung thei, a dun a nun theih ngawt si loh chuan a duh zawng zawng Thlarau Thianghlimin min pui thei ngawt si lo va, a puih loh ho zawng hi engtin nge ni dawn ang tih chu a har ang reng hle mai a. A kan resource person in a sawi ang khan Thlarau Thianghlim puihna hi khaw hnua min rawn belh chhahtu anga kan ngaih lai hian Pathian biak inkhawm kal tura duhna min petu hi Thlarau Thianghlim a lo ni daih tawh a. Pathian lam hawi tura ngaihtuahna min neih tirtu kha Thlarau Thianghlim zawk a lo ni daih tawh a, chuvangin kan duhna te min kaihruai a, duhthlanna awmze nei min thlan tirtu zawk a kha amah Thlarau Thianghlim zawk a nih avangin A puih loh nih kha kan inngaihdan a nih chuan a puih loh kha kan awm thei lo zawk a ni. Thlarau Thianghlimina a puih loh kan awm lo va, amaherawh chu chu Thlarau Thianghlim sawmna leh duhna chu kan ti puitling lo a ni mai zawk chauh a ni. Keimahniah chuan Pathian hnathawh chu a awm reng zawk a, chu chu Thlarau Thianghlimina a bul tan tawh zawk a ni a. Amaherawh chu keimahni lam zawk hian chu Pathian aw chu kan tih puitlin lova, kan din chhuah pui lova, kan kal tlang tir lo avangin kan ti hlawhtling lo mai zawk ah kan ngai a. Thlarau Thianghlim puihna leh kaihhruaina hi chu mi zawng zawngin kan chang vek nia kan ngai e. Ka kan pastor in nichina zawhna kan hruaituina a an chhiar kha a rawn chhang tha hle mai a. Tin, hemi chungchang hi chhandamna thu kan zir hunah khanin kan la luhchilh dawn a, chipchhiar zawk te pawhin kan la sawi ho vang a. Kha kan pastor han sawi tak kha Kan rilru ah a vawng reng ila a tha awm e. Kan hruaituina zawhna a rawn sawi a kha. Bible la kan chang duh lai lai kan han thlang chhuak a, kan han sawi ringawt mai hi a him tawk em han tih lai kha hei hi a zirna lam atang hian chuanin Pathian thu hi Zir chian leh ngaihtuah chian chu i a ngai khawp mai a. Khami Pathian thu kan han ti a, Lal Isua Krista Pathian inpuanna a ni e kan han ti a. Kha Pathian thu awmzia tak zuk hrefiah tur khanin a ziaktu ina a ziah chhan te, a ziah hun lai dinhmun te, Tin, e, kha Pathian thu lehkhathawn, Paula lehkhathawn te phei chu, e, a ziah a lehkhathawn, e, lo dawngsawngtu tur te dinhmun te kha hriat a ngai a. Tin, hei thuthlung hlui bu te phei chu Lal Isua Krista, e, inpuan a, Pathian inpuanna eng atanga i thlir kha ngai a. Chuvang chuanin hetia Bible-a a inziak ang ngau ngau, keimahni mimal duhdan leh ngaihdan ngawta hrilhfiah kha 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 a him tawk lo fo va. Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina kha pawimawh ber kan tih rualin Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina ni lem lo, keimahni mimal ngaihdana Kan sawi leh kan hrilhfiah kha thil awm thei a nih avangin Bible chang kan duh lai lai thlang chhuak a, keimahni ngaihdana hrilhfiah ngawt kha chu a him tawk lo fo va. Hei Kristian, hei Kohhran ina thurin kan neihna chhan hi i Bible pumpui i kan thlir dan tur leh kan hrilhfiahna atana kan hman tur a ni a. Kha nilai I thupuia thuhril chungchang kan zirah khanin thuhriltute pawh hian an thuhrila kha Bible-a innghat a ni tur a ni a, tin Kohhran thurin tlangpui an hriat atangin khang Bible thu an changthlan te an thusawi tur te kha. Kristian thurin nen, Kohhran thurin nen a inmilem tih an ngaihtuah hmasa tur a ni tih te kha a ni a. Chuvang chuan kan Kohhran thurin sawm thlan chhuah hi Pathian chungchang a ni emaw, mihring chungchang a ni emaw, kha tuna kan rawn sawi tak chhandamna chungchang a ni emaw ah khan, khang zawng zawngah khanin Kan thurin ina a sawi a kha inkaihhruaina atan Pathian thu kan hrilhfiahna ah pawh kan hrilhfiahna kaihruaitu atan kan hman tangkai tur a ni tih kha kan hriat hi a pawimawh khawp mai. Chu chu tuna kan hruaitu ina a han zawhna kan chhan thiam dan ni sela, hei ka zan khatna chauh a nia. He a zan hnihna Pathian leh Thlarau Thianghlim, Pathian leh mihring, Isua Krista leh Thlarau Thianghlim tih te kan la zir chho vang a, a tawmna berah chhandamna thu kan la zir dawn a, zanina inzawhna tam taka kha chung thupui kan zir hunah chuan kan la sawi chho zel dawn nia. A lawmawm hle mai. Hei Bethlehem Branch KTP hianin Pathian thu zir a tihna chhan a hi Pathian thu kan hriat loh vang em em pawh ni loin Pathian thu dik zik tluak, Pathian thu rin tlak keimahni pawh min tinghet theitu tur kan zir chhuah theihna tur atana buatsaih a ni a. Camping te kan kal a, camping ah te pawh kan ngaithla thin. Amaherawhchu tuna kan zir hi chu a sap tawng takin System tha deuh mai, systematic deuh khanin a inkalpui a ni. A thu a thupui pawh kha tlanglawn kha han en ula a in tlanglawn chho enge a in phaman chho viau zel a ni. Chuvang chuan Kohhran zirtirna pel lo zirtirna, zirtirna dik leh Pathian thu hriatna kawngah pawh Pathian thu hriatna kawnga hrisel kan neih theihna tur atana ti a ni tih lai kha hret tlat ila. I naktu zan lamah te a tuk leh zan lam leh tun kar chhung zawngin hun kan la hmang dawn a, chungah chuan thahnem ngai taka tel turin kan insawm chhunzawm a ni. Tichuan hei kan chhimtu zingah hian mi sawm hi member ni lo an awm a, ah pahnih kha chu kan dintir tawh a, a dang zawng pariat ah kha khawngaih hian an ding ve hrim hrim ila tha nge a, chhimtu pariat. Ka ngawih takin aw a lo kut beng teh ang aw a lo awm e pali kan hmu thei a eng branch atang a lo kal nge eng veng atang a lo kal nge tih kha kan inzawt hman ta si lo a tah hian a rawn ziak ta si lo a kan lo lawm cheu ni zan dangah pawh rawn kal zel ro tih kha kan sawm duh cheu ni kan zavaiin za sawmruk pakua kan ni a upa Bimal sawma thum sarih upa Lalthangliana Linga upa Lalhminga Thumruk upa van thuam a li khat kan vain za sawmruk pakua tichuan kan zanin kan zanin kan inkhawm thawh lo awm kha cheng sangthum za sarih sawmthum panga sangthum za sarih sawmthum panga a ni. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna kaihhruaina a thlamuanna duhawm tak chu inzah hnenah hian Tun atanga kum khuain lo awm reng rawh se. Amen.